Mangang su Isua Nazareth mien khen be khain zong ani oma a thole ta heta awm to lo ente wan zal na hi nima sela kalula azirtir tele petera hena chuan Galili rama in ma akaldona in hena soyang nge khan chuta chuan in muang ti in hrilro u ati a nalpan kan zatan malmin som sakro se amen thole ni tu ania amai ro chu khamichin kha thole na lam hoi kan chiar thei chin chuni mai sela bible hi ain dota chiar kan ni wangin han kalpen ngota kha remlo na chin khawm veya chuwang chuanin kan chiar nga ya khanin kan let chole mayanga athange zolne samuel le khabu pahni na bunga na chuti chuan Israel chi zong chu Hebrona Davida hnen an lo kala ngai te ithisen zom pui kan nia tun ma a sola kan chunga lalaya Israel te hruai chuak le hruai lu tu ini thina tin lalpa chuan in hena kami Israel te chui chaw manga Israel te chunga ho tua I omang ti a antia chuti chuan Israel upa zong chu Hebrona lal hnenan kala tin lal Davida chuan Hebrona chuan lalpa ma an hnena thuwa thlunga tin Davida chu Israel te chunga lalatan hriak an thi a Davida chu lal tirlai chuan kumsom thum mi ni a kumsom li alala Hebrona chuan Juda te chunga kum sari le tharuk alala tin Jerusalema Israel te le Juda te zong chunga kumsom thum le kum thum alala tin lal le ami te chu chumirama cheng ho Jebus mi run turin Jerusalema an kala chung ho chuan Davida lo lu thei lo ringin Davida hnena heta hiani lo lu top lovang middel le ke baiten an lo dangang che an ti a nima sela Davida chuan Zion kul chula tamiala chu Davida khuani chumini chuan Davida chuan ho te hnena Jebus ho khu ka huwa tang mewa tha du hial khopa ho veino mem middel le ke bai ho khuwa beiturin lui luan na zuin lu khung ro sen ti a chuwanga lo middel le ke bai te chu lalpaina an lu turani lo ti ani tak ni tin Davida chu kula chuan oma Davida khuwa awata a tin Davida chuan milo atangin avelin kul asiama achung lama nen ti chuan Davida chu alo ro pui ta deuh dewa lalpa sipai ho te pathian chuan hnena awm zela wangin tin turalal hiraman Davida hnena miatira sidar thing te thona themthiam te le lungcher tu te atir boka Davida innan saksaka tin Davida chuan lalpan Israel mi te chunga lala ama chu tingeta ami Israel te wangin ram chu achoi moi ani ti ashita a tin Davida chuan Hebrona chuasan hnuwa Jerusalem mi meile nupui nei belcha a ti chuan Davida chuan fapa te le fanu te ala nei le chewa tin Jerusalema anei hming te chu heng hian ni Samua te Sobapa te Nathana te Solomona te Ibara te Elisua te Nefega te Zafia te Elisama te Eliada te Elifeleta te hi Filistin ho ne thu tin Davida chu Israel mi te lalatan hriak an thi ti Filistia mi te nan hriatin Filistia mi zong chu Davida zong turin an chhota a tin Davida chu na lo hria kulbinga achuka tin Filistia mi te chu Rephaim ruama anin zara tin Davida chuan Filistia mi te beiturin ka han chhowangem ka kuta hian an ni ho chui pedonem tin lalpa rona tin lalpa chuan Davida hena han chhoro Filistia mi te chu ikuta ka penge ngei donani atia ke chuan Davida chu Baal Perazima akala chuta chuan Davidan an ni ho chu beya lalpan ka mel ma te chu tuikhuwa sa ang main ka ma minti darsakta atia chuwangin chumi hmun minga chuan Baal Perazima vua tin chuta chuan an milem te an kalsana Davida le ami te chuan an la a kin Filistia mi te chu an chhole a Rephaim ruama anin zar le a tin Davidan lalpa han ron chuan ani chuan han chhosu an hnunglama kalhuala thingthei mukung zona te han beiro
tin heti hian yanga thingthei mulera kal thomang ri thup riat chuan zero Philistia sipaite beituri ni ma lalpa chuak ta ti na ni yang ati a chuti chuan lalpan thua pe kangin Davida chuan ati a Philistia mi te chu Geba atangin Gezer thlengin abeya bung rukna Jerusalema thuthlung bom lakir tin Davida chuan Israel mi te zinga mi thlan thiau sing thum makhom le a tin Davida chuat hova Judai rama baale khua tangin cherup te chunga chuang sipai hotel alpa ming an putir pathian bom chula chhoturin anhena mi omzong zong tenen chon an thokta a tin pathian bom chu tolai lir thara anda a tlanga Abinadaba inata an la chuaka Abinadaba fapa uzale Ahiova te chuan tolai lir thar chu an khala tin tlanga Abinadaba inata chu pathian bom chopin an la chuaka Ahiova chu pathian bom malama chuna kala tin Davida le Israel mi zong te chuan lalpa ma chuan thil ri thei chi sang far thinga siam le tingtang te per khuang te totorot binei te darben thek te an tuma tin nakona hrui zol an thlen chuan uza chuan pathian bom chu a han bana achela sebong chu apai awangin tin lalpa thin chu uza chunga chuan a ur ta thuta athil ti diklo awang chuan pathian in chuta chuan a tiluma pathian bom kianga chuan a thita a tin lalpa chu uza chunga tuan ta ka wangin Davida chu thin ura chumi hmun chu Perez uza avua tun thleng hian alani tarenga tin chumi ni chuan Davida chuan lalpa chu hlawa engtin nge lalpa bom chu ka hnen alo thlen thei ta kang ati a chuti chuan Davida chuan lalpa bom chu Davida khua a ama hnena chuan a suan du talova Davida chuan git mi Obed Edoma in lama ada ta zoka tin lalpa bom chu git mi Obed Edomaina chuan thathum ma oma ti chuan Obed Edoma le chung te zong chu lalpan mal asoma tin lal Davida chu pathian bom awangin Obed Edoma chung kwa le ain le lo zong lalpan mal asomani ti inan thrila ti chuan Davida chuan pathian bom chu Obed Edoma inata Davida khua chuan lom takina zulata a tin heti hi ni ya lalpa bom zon tu te chu pen ruk an kalvele sebong pale ran chom thavin anin thoya tin Davida chu a thei to pin lalpa ma alama Davida chuan puan zai sin puithiam korra ha a chuti chuan Davida le Israel mi zong te chuan audur chung le totoro tham ruai chungin lalpa bom chuan la chhota a tin heti hi ni a lalpa bom chu Davida khualu lai chuan sola fanu mikali chuan tu vertangin lo thira lalpa ma Davida zuang le lam chu hua a musit rilruta a ti chuan lalpa bom chu an la luta ada natura Davida nazar puan in chunga a mun tura chuan an data a tin Davida chuan halral thil hlan tele remna thil hlan lalpa ma chuan a hlana tin Davidan halral thil hlan le remna thil hlan te chu a hlan zo chuan sipai hotel alpa mingin mi puite chu malla soma tin mi pui zong Israel pum puite chu a mepa in mitin changlom khat le sasang khat le grebra phoro bor khat asem thewa chuti chuan mi zong mani in lam thewa an hota a chuti chuan Davida chu achung te mal som turin a hole ta a tin sola fanu mikali chu Davida muak turin a lo chuaka voina Israel lal chu avaro pui vele mi ho tak zana chang shelo sarua ka omang main voina achia lo nulate mit muwa sarua kina khale alo ti a tin Davida chuan mikali hne na chuan ipa le achung te zong aya mi thlanga lalpa mi Israel te chunga lalami ruat tu lalpa ma sin lalpa ma chuan lam om reng kanielom heng ai ma hian kala za puyomang keima po kala in sit chewang amai ro chu chung chhialo nula I soite choi moi chuan ka omang hatia chuti chuan sola fanu mikali chuan a thi thlengin fa anei lova bung sarina Davida hne na zonlein na thana thu tin heti hi ni a lal chu a ina a oma lalpan an vela a hmel ma te zong la karal muanga om tir nu chuan
lal chuan zol nei na thana hne na hei ke chu sidar thing ina kauma nima sela pathian bom chu puanin maya a oma atia tin na thana chuan lal hne na iril ruwa omang tak chuan vatiro lalpa in hne na oma lo matia tin heti hi nia chumi zan vek chuan na thana hne na ka chiahlo Davida chu vashil ro lalpa chuan heti hianati ka omna turin nangin in min saksak donem ni Israel thlate ai guptara mata ka hruai chaw tangin tun thlengin ina ka omlova puanina le biak bu ka kom zel jok thina Israel thlate zinga ka kalna zong zonga po kami Israel te chom tura thu ka pek rorel tu te hne na enga tinge sidar thing in min saksak lo ti in ka soinga yem ni chuwangin ka chiahlo Davida hne na sipai telalpa chuan heti hiana ti ani beram tlatna hmunata I beram veng lai chu kami Israel te chunga ho tu tan kala chia tini kalna pia ngai hne na ka om zela I ma chuan I mel ma te ka ti bo zela eleya mi ro pui tak te ming ro pui tak ka siam che a chu ba ka chuan kami Israel te tan hun karua tanga an mani pual hmuna anoma anin suan to lo nan an ni chu ka phunanga tun mang khan suan la fa ten an tire thei to lovanga kami Israel te chunga rorel tu te karut lai ang kha ani to hek lovang tin email ma zong lakata hi ka chol ti rang che tin chu lo renga po lalpan chung kwa cho din sakang che ti ashil bok che ni ini akina ipu te hne na imut huna chuan I hnuai tha irila ra tur chu katung dinganga aram chu ka tinghetang ani chuan ka mingatan in na sanga tin aram lal thu thleng chu kumkhua atan ka tinghetang apa kanianga ani chu ka fapa anianga thil ati sual chuan mishing tiang le mishing fa te vuak nain ka thununang nima sela ima akason bo sola ne na ta kalak bowang khan ka za ngai na chuan ani zonga kalsan lowang tin I chung kwa le iram chu chatuana ti nge tat anianga ilal thu thleng chu chatuana ti nge aniang ati ti in nalpa thu lo thlenga chung thu zong ang zel le chu in la rang chia chuan na thana chuan Davida hne na asoya Davida lom thu shil na tong try cheti chuan lal Davida chu aluta lalpa ma chuan a thuwa olalpa pathian tunge mokania ka chung te po tunge mon nia heti chen mi hruai olalpa pathian chung po chu nanga mit muwa chuan thil te thammai zong ani a nima sela I chiahlo chung ko lo om dan tu thu chu kumtam tak chunga tani lo soito boka olalpa pathian heng te po hi mishing te ti danang bokani a Davida hian in hne na enge soile chuanang I chiahlo hi I hrevek si olalpa pathian I chiahlo hriat turin I thu awang le nangma thinlung ang zelin heng thil ro pui tak hi I tita a chuwang chuan olalpa pathian nang chu I ro pui ani kan benga kan hriat danin nangma ang reng an om lova nangma lo chu pathian reng an om hek lo ai guptara mata le nam tin le an pathian te lakata itanai thlan chua imi te ma a itan thil ro pui tak le iram ta na thil hawom tak ti tur le ama ming ro pui tak siam tura pathian in ama mi te ta na aron thlan chua imi Israel tiang reng hi khovela hian namdang tunge om chuti chuan imi Israel te chu chatuana imi ten lo ni theinan itani tingheta a tin lalpa nang chu an pathian I lo ni ta a ti chuan olalpa pathian I chiahlo chungchang thu le achung te chungchang thu I soi chu chatuana tan tinghet la I soi tong khan ti yang che tin sipai hotel alpa chu Israel te pathian ani ti in I ming chu chatuana choi moinom ro se ti chuan I chiahlo Davida chung te chu I ma ti nge in an omang o sipai hotel alpa Israel te pathian I chiahlo hne na chung kwa chu ka din sakang che ti ni puang to si a chuwangin I chiahlo chuan he tong trai na hi I hne na athlen ngamani olalpa pathian nang chu pathian ni a I thu chu thu takani a tin he thil tha hi I chiahlo hne na itiam to a
chu wangin ni chia hlo chung te chu i hma a chatuana nom reng thei nan mal so mang che o lalpa pathian nang chuan i soito si a tin i mal som nai ni chia hlo chung te chu chatuana mal somin omro se ati a bung riat na Davida achak zel tin chumi hnuwa chuan heti hi ni a Davida chuan Philistia mi te chu beya a hne a ti chuan Davida chuan Philistia mi te thunei na bulpui chu a chu saka tin Moab mi te a beya leya amutira te na hruina te a tlar hni chu ti hlum turina te a tlar khat chu atluana nunga zuwa turina te a ti chuan Moab mi te chu Davida chia khuwa anlo ni ta a chia ten pe thina Davida chuan luya aram lale tura kalle pa in Zobalal Rehoba fapa Hadad Dezera po beya ti chuan Davida chuan asakor chungchuang mi sangkhat jasari le sipai sing ni aman saka Davida chuan tolai lir hnuk mi sakor zong zong chu an tha acha sak buka tolai lir za hnuk tu turero chu azua tin Damaska a Suriami Zobalal Hada Dezera chan turakal te chu Davidan Suriami te zinga mi singni sangni athata chuti chuan Davida chuan Suriarama Damaska chuan sipaya da a ti chuan Suriami te chu Davida chia khuwa anlo ni ta a chia ten pe thina tin lalpan Davida chu kalna pianga hne tir zela tin Davida chuan Hada Dezera hoterang ka chak pho te lak saka Jerusalema hona tin Hada Dezera khuwa beta atangte berotha atangte in Davida chuan dar tam tak ala a tin Hamatlal toya chuan Hada Dezera sipai zong zong Davida na hne te lo hria a Hada Dezera chu abeya hne wangin chibai buk tur le lompui turin toya chuan a fapa Zorama chu Davida hne na tira Hada Dezera chuan toya hi do thin si a tin Zorama chuan tangkaro belte rangkachak belte dar belte ron kenga chungchuram dangangam zong zong ami tangkarua le rangkachak ahlan tenen chuan lal Davidan lalpa hne na hlan buka Surya hota te Moab hota te Amona thla hota te Philistia hota te Amalek hota te Zobalal Rehoba fapa Hada Dezera lakara lak te chu tin Davida chu chirwama Suryami singkhat sangriat abei ho chu ahming alo thangta a tin Edoma chuan sipaya da a Edom ram hun tena sipaya da thluwa maya ti chuan Edom mi zong zong chu Davida chia khuwa anlo ni ta a ti chuan lalpan Davida chu kalna pianga ahne tir zela chuti chuan Davida chuan Israel mi zong zong chunga rowarela tin Davida chuan mi zong zong te chunga chuan fel takin rowarela Zerui fapa Zoaba chu sipai ho tu berani a Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin ziak tu ani a Ahituba fapa Zadokale Abiathara fapa Ahimeleka chu puithiaman ni a Seria chu ziak tu ani a Jehoiada fapa Benaya chu Keret mi le Pelet mi te ho tu ani a tin Davida fapa te chu puithiam an ni lalpan kan zatan mal min som sakro se Amen